ole tuntum achuan hashtag enge le hashtag mandan hashtag enge omzia mo tuna hian ka soi fia dona hashtag hi omzia chu heta ka video ka enter don o heta hian video pakhat ka play lok ton ka video amo enter nan sorry hetiang ads local dona in monetize zo hona chon mo in video hi hei ka monetize on ya mani enter nan ka play ni ho mani video hi monetize kan on to chuan kan monetize zo hun chuan kan play thei lo kan video te hi mo YouTube community guidelines ania nang ni ria turin ka play ani hi hei heta hen in muem has hlathar katia has lei ka puirun ka bel has kim kim mal hlathar katia achan chu he hashtag engwang he kada mo he ka video nen related ani topic nen anmil ani kim kim mal hla ka cover ania chuwang chuan kim kim ma ming pok heta hian hashtag ka pe achan chu ka ria to angkhan mi zawa kim kim ma milar ani chuwang chuan enge hlathar chuan hlathar engwang he ka pe chuan kan search atam ber mo hlathar tia le chuanin milar ho ming kha kan search tam ani mizaw hlathar tia mo gospel hlathar mo hashtag hetiang pe tur ani chuanin hetiang hashtag hi YouTube a chaw ani lawa tuna Instagram po in mumai thei chuanin other social platform po kha in mumai thei mo hashtag omzia hi achan chu he hashtag hi kan pe chuan mi puite an search chi kha enter nan mizaw hlathar te chuan kha hashtag ipe chuan khatanga kha a local thei mo chuwang chuan engtin nge jiak tur hashtag hi engtin nge pe tur tun a hian kan zir don hetiang pe tur kai ma ang hian nan mani video a kalanga chuanin he enter nan he dot dot thuma klikang he video a hian mo click zawun a chuan edit ta ikalang edit jahun a chuan he achung title chu enge kha athupui mo athupui song ate chuan eng vlog mo ate chuan athupui title ke zia kanga chuanin hei in anuai a hian pencil thalak ang hian pencil logo imu em heta hian klikang description ziakna ani o heta hian description a hian klikula chuanin kan click zawun a chuan description a chuan ha enge ziak tur kha in share tor ang khan ziak zawun a chuan hei hashtag pe dan in mu em has hlathar has lei ka puirun ka bel chuanin has kim kim mal hla mo ketiang kada hi hetiang hian hashtag te ijiak tur ani jiak zawun a chuan jiak zawun a chuan heta hian save mo save inti anga save hai save kan zaw to chuan hai ka palai ang ong hei in mu em hetiang mo an hoya description akan en chuan hlathar tiang hemo hoi space om lo khan hetiang jiak tur ani